Awle hei vawiin chu kan scooter hman thiam em em mai a sur a sa fur a thal a kan lo hman tangkai em em mai chu vawiin atang chuan midang kutah awm tawh dawn a a ngaihawm dawn khawp mai hei kan hmang thiam si a a lunglen thlak dawn khawp mai uluk takin an enkawl tur a ngai ang. Hei vawiin hi chapchar kut a ni a hei helai mai hi ka room a ni a hei boruak a nuam viau mai puan pho han thaw vel tang khan a hriat theih ang a helai hi den lung tlang a ni a Lalnu Ropui Liani an phumna kha a nia tah hian vawiin ni ah hian Hnahthial district a chapchar kut hmanna pui ber pasal tha mual ah kan hmang dawn a ni two wheeler hian Zokhaw thunder ang vel a han tlan mai mai hi chuanin minute sawm vel lek tlan a nia helaiah hian khua a awm a ni tah chuan kan hmang dawn a hei boruak a nuam viau mai a tikha kan siam lawk a ni hi video ka siam kha chhia hei keini hi opening ah kan zai dawn a sub headquarters uaima zai pawl te hi a thleng hmasa pawl ah ka la ngai a hei kan chhuak ka chhuak chho tawh dawn a tunah hian dar kua leh minute sawmnga a ni. Dar sawma chhuah kan tia kuhva te kan lei anga tichuan khilai khuah khian pasal tha muala Denlung khua Lalnu Ropui Liani thlan awmna hmunah chapchar kut sanghnih 26 hmang turin ka kal dawn a ni e. Hala hei chapchar kut hmanna tur hmun pasal tha mual. Aw helai hian kan ziak kan lo veng e lian hek hawk in an ti veng e helai hian fvlms tih ni hi hetah hian chho a bike in ka kal a ka hma sk tlan a mi an side duh miah lo a a khalh tu ka hria a. A thing ang reng khawp mai in tlan chak sauh sauh thin a helai hi zaipawl member pui te an saw boruak a nuam dawn khawp mai vawiin chu hei khua a zia viau mai hei hian awm chho zui a ni thing thingkung Hei he lamah hian. Motor lo lut hi Hnahthial lamah chhuk thlak tir kha kan rem ti tawh lo va, a chhan chu motor in pelhna rawn chho zel turin Hei dawr dawr vel an lo siam teuh mai a chep eng emaw hei kal hi tam an beisei lo nge mawni hei rinai an ti a hma kan hman thin kha chuanin heng laiin thutna a awm lem lo a mipui kan khat vek zel kha ania an beisei tam lo nge mawni kumin hi hei. Saw saw lai sawn stage a awm a lam tual tur saw grass an pha a Hriat tir e. Stage lampang helamah hian hei police te an awm a helamah hian zaipawl ho hi thla kan la dawn kan la kim lo a ni zaipawl ho hi kan la kim lo deuh a thla kan la dawn ka inhawsan tak tak hma hian. Helai hi tree house te a awm a a ri tak hi a then an awm nih hi zaipawl member hi then sub headquarters sawi Kan HOD te helam an awm chuan lo chho ula. Tunah hian dar 10:53 a nia hei thleng tan vel mek a ni helai hi hei lam tual tur hi grass an phah a zia dawn viau mai lam mi tan. Chuan mipui pawn rawn thlen belh zel a ni a branch nawlpui ang hian lo la thleng lo hlawm a hlawmin a then hi chu chawhnu lampang an tam ang chawhma lampang hi chu a harsa ve deuh thin a ni hetah hei sound lampang. Hei hi. Hnahthial District tena chapchar kut kan hmanna tur hmun a ni. Khaw pawn te pawn lo kal ve leh tur a ngai ila chawhnu lampangah te chuanin umm hei zaipawl hi helaiah hian awmna thutna hi min siam lem lo va kan official lo viau mai a hmingin sub headquarters uaima zaipawl kan nia hei helai helai velah hian kan khawsa mai mai a ni hei u Zoremi te phei chuan kal tha ngam lo a nia hei a su dul dul a. Hetiang ah hian kan awm mai mai a ni. A tirah phei chuanin khi khi lai tree house ah khian awm te kan tum rum rum a em em a, kan lungawi lohna sang taka han lan tir kha kan ti a a ai hniam hretah hian ah kan awm a ni e kan fiamthu hluai nih chu tak takin a nakinah chuan khi khi lampang ngaw hnuai te thingkung hnuai te pawh a awm chhoh vek thei a ni nuam leh dawn lutuk ringawt. A hahdam thlak a ni. Tin hei vawiin chu khua nuam hrim hrim a, khua hi dura nizanah khan ruah a tla hlek bawk a, lam zir pawh kha basketball court ah kan zir a kan buai lek lek a tiang vel chuan reilo te kha ruah an tla sek a hei lei pawh a hnawng deuh chat mai a, khua a duai a a nuam boruak a zia viau a mahse a uap tan tho mai chhiat hlek chuan umm. A indaih loh ve thei si hei ti hian TKP lehkha buaipui tur an buaipui leh a hei tun zing kan TKP zing kar committee thurel bawh zuina ti hian kan branch yma kan chai dawnah ka han chai ve dawn a ni chai turin kan chho ve leh lawk dawn.